Ole case rang te hian dang lambik na theu nin a thena tol tha na rap thlak tak tak ni si poi khoi tu man tak lote miswal rowa tak zalena chuak le mai te po an ome tun tuma kan soitur po hi hun enge mo chen chui chwalawa a nuwa tun hnai waya chui chwa ani be ta chau mai tun tuma kan soitur hi Asberg Virginia cheng kumsom ni pakhat mi bithani eni bakery chanchin ni in ano panlai tangin Asberg a hian a chenga anu kimi chuan a fanu chu mihlim thei tak ani a naupangte an atangin a hmela hian nui hmel a puringa midangte shithia mi le mi harwang thatak ani ti in asoi tin bithani hian unau pian pui pahni aneya an unawa in kom deuh berin an zinga chuan engtiklai po a boss berle a unau ti po ina an enton ber ni in an hlimni le lunga inia an belber ani a hengba ka hian zirnalama po adoi lo hle a hunrei tak chung chu an klasa a ber ni na ani nge chutia azir chauzel taka chuan George Mason University alut be thei ta hlau maya heta hian global and economic change subject a degree nei tumina beya University a akalai hian athiam thei ema wangin a roommate ni thin pakhat phei chuan exam ma zana chau rei lote azir po in darkar tam fe ze atur ani thin baka a grade a thadring thin thu asoi hialani ti chuan first year ani lai hian Emil de Karanen in tongfu in ani hi officer training corps a cadet ani a hetia cadet ani zo hnu hian sepaya lu thei mai tur an nge a heti lai hian bethani nen hian anin du hle a bethani chungti po in an ngaina in interesa angmain anin po boka chutiang chuan kum enge musat anin zui hnu chuan Emil a chuan bethani chu in nei puya somin chumi hnu rei lote a in hwalna an nei ta a heti lai hian bethani hian naw alo pai to reng mai an tum ai ma in an fa chu lo piang ma se an hmangain a hminga kai ti an pho a an chung tu chuan fa an nei ma awang le an chung ko tho chwa ala tam lo ema wangin an boi pha an hlo thon pui hle a rin ange in ngai to tur an nei ta phian mai Emilan training azom le hnu chuan bethani chu university zirlai alani awangin a boi thei hle a Emila hlo ringot la ala tam lo awangin University a kalchung chuan restaurant a thei anga in hlo ve angai chawa he ringot bo hian anu pa in kara stress a chwa hnem hle a Emila chuan anu pui chu na thoklo turin du viau ma se a tho chu ala tlem box si chuti lain an boina ti cha turin Afghanistan an poston le ngal nen an chungwa chu a thong hle maya bethani chuan a pasal nen anin kar a hla don tak ema wangin a hu phur hle a chu mai ba ka annu pa in kar po a thatlo pha hlau boka tin an pahne chuan rahman a tha tel lawa an ti zung awanga boina to ka in ngain shante a rot ta hiala a pasal chu mundanga don thoma se anin kar thu po cholshi adu ta tlat mai emila ngai dan chu ni lovia ma se ama ber mundanga a don si awangin apom ta thowa te chuan Afghanistan pantura a chwa hnu che a bithani po in anin chu chwasan ngalin anna nei theideu na tura apartment avalwata a hetia anna thona awa nei chuan na po atam thei angbir a thok theido na angai ani ni khat chu bithani thona chuan thil thlenga datlat maya hei hian na satakin ngong alo nei don reng mai bithani chuan kumsom thum pakhat mi Ronald Roldan atongin ani hi Bolivia lammi ani a atira chuan thian satlia mai ani a ma se anin kar chu thian ina mai ani talo bethani chuan a thian ti hne na chuan lam siamin Emila mun hlataka hunrei taka ombo wanga alunglen thote asoya hemi nu de ulok hian a thian ten an du puilo chungin Ronald a chuan bethani chu a apartment a chuan aba fin be tange a bethani thian hnai vai tak sarai chuan bethani omdan chu adu lo hle a ma se hlim ve se ati tho wangle engpo soise bethani chuan angai dan ba ka thil ati don lo awangin ani po hian engma ashil ta lem lo bethani le Emila chu la in bithau ma se anin bikha to hle a chuti rwalin Ronald nen anin ngai zona hi ati ra changa thil diklo ani wangi a follow chho ema a thian ti zong chuan Ronald mi zia bethani thunun atum le tukte
a thik thu chiat zia tele angai dan ani lo awanga tharum tho a she lo zia tur te chu an mu thei veka anu kimi phei chuan an chanchin mi in an soi sha chuan sheom ati in arin dan phei chuan Ronald ta chuan kaya Bethany fapa chu kut a thlak fo ani aringa a chan chu kaya hian Ronald ta hi a hlau hlea chu mai ba ka tho khat lai phei kha chuan kaya hmai le lam chu aduk chu renga ma se he hi a thian ti ne na anin fiam na a in ti pal na angin an soya amai ro chu Bethany chung tu ero in an oi lo hle thung hei mai ba ka Ronald ta hian kaya kalna daycare chu wa phone in apa Emila anga te alo in chala kaya chu shoi hote alo tum thin ti te an re chhuak le zela ma se daycare lama thokte chuan an rin ngam mai lo awangin Bethany chung de chu an sha tira hemi nu atang hian Ronald tan alo phone ani chuan ring to lo torin daycare lam chu an sha tir hialani Bethany ne na anin kara po hian Ronald ta hi la khopin a khosa a engtiklai po in Bethany chu khole masesin a omna a zor renga Bethany in a chhuat na tur a soya te po wazuin a nge ani ti a chian hnuwa a kalna in kota te alo ngak reng thin tiang reng renga mi maksak ani awang hian Bethany chon Ronald ta chu ngai thei talavin chen fela Emila hne na po engkim shil veka ngai dam dil atumta a chotia Emila hne na awashil chuan ani po in anin kar chu siam that adu thoin alo chang maya heta hian Emila hian alo ring hel sa to ring alo ni kar khata niruklai Bethany hian na athoka a cholni la in abitlem hle boxi tin anin biak chhun po in hlat tak anga an reng thin chuan Emila ru chu alo ti boy dei to a hetiang ang ani chung hian Emila chuan anin kar chu siam that dan ngai to in an chung kwa chuan chol anei vele a hun man dan tur an ngai to ta a ani nei na la a chetep to si nen anin kar tho chu Bethany po in a chung te le a thian nai vai te chu a shil veka te chuan Ronald ta Bethany apartment a om chu no chhuai mo kalsan chu Bethany thil du chu ni le in anu kiminen ro manna an siam chho to zela kumsang ni som kum top lama Emila chuan a chung te tan TV kal tlangin Christmas a du sakna a hlan thu te asoya te chuan kumsang ni som pakhat January tha Emila chu a hna atanga chon la in alo hota a hetia alo ho hian an tumlok angin Bethany le an fapa nian chol hmanga chwa chu an tuma ma se Emila chu airport a Bethany chuan lo hmuakin hlimtlang takin an in hmudon emo an ti lain ril ru han tur dang an nei le tlat mai Bethany chuan naw alo pai reng alo ni tun chuma afa paina la Ronald tangi ani boxi Bethany po hian shi om chu ati viau na in apasal ne na buljan thatli adu miawa arin lo le be se lo takin Emila la in alo pum thiam phian bok nen Hawaii ya cholman an tumpo chu nei tlang adu maya Emila chuan mun hlataka a oma wangin dama achung kwate a mule theile anbula om theiringot po chu lom om ati in khovela tuna a hlimna ang hi thlakna tur a omarin lo thu soi hiala ti chuan Hawaii a chuan cholmang tura kaltangi nge in an hu phurdun viauna in hun nuam tak an mangta a hun engemaw chen hnuwa anin biak tamber hun thlengin anin hmangai tharle ati thei hial ome Emila le Bethany te cholmang po chu January ni somni pariat kumsang ni som pakhata an khulama an hota a Bethany chuan api batlo in e tur te siam donin tlailam hun hlim om tak an mang duna Bethany chuan Hawaii a hun an man vel chungchang te shilin chu lo po chu soitur dang po anga hlea api pu in lo she thiamin Bethany chu kumno pangte ma ni se hun har sa tak tak ato wangin a khongai hlea ani po api bula chuan in bunragin anun chu she om ati ziate a in cher thole ama po ain huwa thotin yan lam ashila chutia in bun ro na ani chu a hadam pha hle boka chumi zan chuan Emila chuan Bethany te pi tu chu zanja vakil puin chu an elai po hian an thu soi chu alangai ringa Emila po in Bethany chu angai dam thu ashilta a ma se hetia an om khom la hian Bethany phone chu ronri in alavata hetia a phone mi ne na anin bel so no hian arang thei ang bera chwa soi ngal tarwai maya api chon chanchin han zo chuan chana mu malpo pelem lavin a apartment a holo chuan achunga thil thalo tak a thlen tur thole
Anni chuan achunga thleng tur chu an hria thiam pui phak arin lo thu bakin a chang lo te chuan hman mo tak chuan a apartment lam chu a panta ani hun engemaw chen alia me hnuwa Emila chuan a hna a kal le na lekha mole vatin anin kar chu a hla le sot don ta a chutia a hna a akal le vat don ti a sha chuan Bethany po chuan anin kar chu a tha thei ang bera thla du in a apartment lama chuan a let le a February ni hnia Afghanistan a let le tur ni in Bethany nen chuan a thlo chho ma nge ya in hmuan tuma airport a in hmu nge an tum thu te in Shiltonin Bethany chuan thata ka thla a atana a omreng to tur thu te shilatuma ti chuan February ni hni chu ron thlengin Emil chho hun aloni le tareng mai airport a chuan omran to in chuta chuan Bethany po in alo nga ve aringa ma se a hmel reng reng hmu tur alo om ta ho lo mai a han kola ma se ala theidir si lo chumi hnuwa a thona restaurant abile a ani chuan Bethany chu ni engemaw chen na thoka alo la kal lo thu in an lo chang bok si nen a shil hai nge mai chuta thlona a an chho ma che chuan Bethany chu an biak theilo tho le thil dik tok lo a omani an rin thu te an ron shil boka engtiang ang puin in muthiam lo thin ma se a hna a chho don chuan Bethany hian airport a thla zia kha ani a ma se tun chum ero aron kal lo mai ba ka a omna sha thei tura a ngai te poin an shader si lo ngai thalo tak chung chuan Afghanistan lam chu a panta ani hetia Emila a hna lama a kalbo hnu po hian Bethany chanchin chu hria tur om thei meu lova ni engemaw zat aral hnuwa po a phone chu biak tlang theilo ani reng bok si tum kha chu Bethany no chuan phone call mak tak mai adong ta a amai ro chu engma hria chhun zom tur om lo chu mai ba ka a thianu sara I chuan Facebook a alu tumin Bethany account chu alo online ti a hmuwa chu vele a thianu chanchin chu hria tum chuan ava bia a ma se chu account chu a thianu Bethany man ani lo top mai a account khoi tu chuan English a thiam lo hle a anin biak na chu message ni ma se a message te chu chiar har sa khopin afam kim lova chu ba ka sara I chuan a thianu ina a chan thei mai tura a rin te chu ami biak chuan a chang theilo reng renga chu ta tang chuan ami biak chu a thianu Bethany ni thein a shilawa Bethany nu kimin he na po shilin rin hna lian tak anei thu a soita a heti la hian Emila po in Bethany email atangin message alo dong ve boka ma se ani po chuan Bethany type ani ring theilo Bethany nu kimi po hian message chu alo dong ve thowa hei wang hian Bethany pi le pu de chu Bethany in chu wachek turin an shila hetia anti chan chu kalmai thei khopa hnaya api le pu te hi an omwang ani ber ti chuan Bethany pi le pu te chu an vakal ta a chuta chuan Bethany kar chu apartment kota ba hmu in a kar chu chulaya chuan om ngai lova chu mai ba ka ake te chu a thep vek boka chumi hnuwa a apartment lo alam chu wapan le in kongka chu an han ki ka ma se tu ma in an ron chang lo an ti ngai na shilo chuan police lam an phone taringota hemini hi February ni som pakwani in Bethany chu mibo angin an register ta ani Bethany chung te chuan midang niana in Belavin hun engemaw chen an fanu chu a om thin thu an soya ma se tun tum ero an sha lo karin kar thumna alo ni reng to mai police lam chuan an ngai to chanin naw pai le ngal hun rei tak chung midang belawa a om reng chu thil fel lo omnia an ngaya bo satle ani an ring lo a thei angarangin zon na an thok ngal ta mop mopa ma se hun engemaw za chu an hlo to ti ero an hailo ama ero chu police lam chuan Bethany phone te a credit card te le a card dang te an han chui po chuan engma hmana hnai vai alo om lova tin a credit card ti phe chu a hman na hnung ber chu January ni somni pakwa dai to kha ani nge nge hei mai hi alani lo Bethany hian kolisa a class ate enga ma te lavin anna thona ala alan lo na alo rei to hle a hengba ka hian damdo in hnai vai ala ain admit mi alo boka a passport ber a ina a oma wangin anram a chhosan arin ombok si lo heng zong zong an chui hnu hian police lam chuan Bethany apartment chu an ve en fi ali a amai ro chu apartment chu dapne vya ma se pon lama tanga ti luina a luna hnu ma engma hmu ani lova
Athil tila kim lo reng a om lo ba ka a thomhno te po ada na pa nga ya filfai takin ala om veka hei hian ramdanga zina tumani rin theina chu ati top chiang hle ome akar chung le pon vela po 100 hnel tur engma police te chuan an hmulawa akal na om le abo na om rin an nei theimiu lo ani ber mars thlatir kar ani der to a police lam chuan bethani bona chungchanga press conference te an nei ta a heti chung hian tui cheng thiam te chuan lui le dila bethani tlak thein oma anrina arwang an zong sup supa nu chuina lama mi thiam bik FBI atang tele police lamten khomwal lama ma an lo la ve mol boka ama iro chu achangin hmasona nei angin hanlang ve thin ma se police te chuan thilpui mo chui chwa tak tak an nei theilo ani bethani mo nun ber nia record om chu a pasal emila ania heta hian police lam chuan hmasona an hmo be sein emila chu a hna atang chuan an ko hota a ani po in police chu thataka thlopin polygraphy test do soilo test te aneya heta hian zona chi sang zotin thatakin voi ni vel lai chang nge police te po chuan emila chu an ring hle maya ani soidan chuan bethani bona chungchang chu engma hriat lo thote chutiang anga about mai chu a shel hai thote ba ka police te po theito pa chanpui atiam boka tin police ten anril helna chu a oma ti ve hle a chan po bethani bo hun le ani a hnalama akal hun a inrol vel nen chuba ka anupui chuan midang laka fa alo paya wanga a thin rimin hetiang hi ati do a anring chu a she thiama atan shi omvia ma se police te tan chuan theitop chhawe in an zone ang po thatakin a chang veka police lam chuan bethani chungte atanga an sha danin bethani hian mania omdu chang anei china chuti huna chuan midang belawin hun engema chen om thin ani ome ma se tuntum ero anu emo api emo chu belawa hunri tak om to awangin an ngai a thalo hle a chuti rwalin han chui ngai na an che to bik lo hle thung mi ina an sha dana chuan mi bo angin an latar langa abak an rin hel ang chu engma la pawng chhuak lovin toma rin hel nei om ang po in an om lawa hei hi mi puite an hnual zong ni lawa be se na nei zonga fui an du wang ni in an soi te chuan police te chuan hma chhop le be se an nei tam ta lo hle a ma se mi pakhat biak mai an la nei tlat mai Ronald Roldena Bethany in akop khani in Bethany apartment a om tak lo awang khan police lam chuan an lo manghil pal dei alo ni anila anu le party bula alo om to nge a ani chuan Bethany apartment chu anin kar a boy nu khan a chho san ngal ni in asoya ma se heta hian police lam chuan Bethany munhung ber tu thar an ria chho pha thung atira emilanian January ni somni pariata anin mu kha an riat masakha ani a ma se athar an mo chwa chu Ronald ta hi aloni Ronald ta chuan Bethany chu January ni somni pakwa chanulama a hmuni in asoya anin mu na nia asoi hi Bethany apartment na ni in Bethany chu apa ngai viawa a hriat thu asoi boka hei hi Bethany na thon a an ho to pa soinen po in milin ani hian Bethany chu January ni somni pakwa chanudar ni vela anna thona phone a in report ba ka zana anna a akal tur tho a chian tho tele akar lia po a tho tur tho te po ati chianga ma se ni somni pako zan chuan Bethany chu anna thona tura chuan alang tareng reng lawa Ronald ta chuan abo tho chu a hriat lo thole anin biak chhun som ngal lo awanga a chanchin engma shilawin a in soya heta hian ATM record atanga alandana Ronald ta hian Bethany apartment hi January ni somni pakotlai Bethany a hmonun ber tum khan a chwa sana darli le achen mevela ATM atanga poisa la chwakin chumi nuwa apartment chu awapan le a hemila hian angai zong hlui Daniela in aron teksa ani nen hian fa pani an nei to nge Ronald to phone a chuan Bethany chu darli vela message athona hemi nu hian darli le achen vela thon le in hemi a hian afa te pani chu an apartment a an ron ria tur thu ashila ma se Ronald ta message vel hi Bethany hian a chiarem ti asha to lo thung a chan chu dar ni vela an na thona a in report nuwa khan
a phone chu khoi ani le to lova ama iro chu Ronaldan avabiak le dana hian chen mai chu atum tak tak lauti a hria thei bok ti chuan Daniel ai chuan a fa te chu ni somni pakot lai lam chuan Ronald hne na avada ngei thu asoya ma se ani chuan Bethany ne na anin kar thu lo shilin an apartment a po alo leta arin lo thu lo soya hemi no hian Daniel ai hne na chuan Ronald chuan Bethany hne na changa engma shed lo thu asoi nge nge ani hetiang te noya inzomna nei ani awang hian police lam chuan Ronald omna ahma a an apartment ni lo chu dapna le kha te mu in uluk takin an daple ta a ma se engthil ma hmu tur om lo tlat mai chu mai ba ka a phone te a computer a te le a bungro te chuan Bethany ne na inzomna engma an hmulawa tin a record hluite an han chuina po poi khoite lo nei nual to ma se Bethany bona ne na in mil turin wantlang hong khop poi alo la khoi lo tlat maya ti chuan police lam chuan Ronald ta chu Bethany munanung bertu ani awang chuan an case a poimo na nei ni in an hria a ma se rin hnel ang ero in an langai lo thung hunaliam zela Bethany khe chuan rampum alwata a chanchin pasal nei chunga bidang fa apaya wangte po chuan mi pui chuan thil hre chiang lo ma se an ngai venin abodan chu adar chak to viau maya police lam chuan Bethany chanchin chu atlem thei ang ber an tar chhuaka hei hi zona tam tak awm thei awangin achung te po an veng thong ani ber kumsang ni som pakhat me thla lo in her chhuakin hemi thla hi Bethany in naw ashin hun tora rin lok kha ni a detective te chuan thu chhuwa nei le in Bethany chu anaw pailai shin hun to ani awanga engmutia damdo in vela a in report ringin damdo in de chu Zofiana an nei le a ma se khoi damdo ina ma chutiang ang case an nei lo thu chau chu an tan chana hmu chu ani le si police te chuan Bethany bo atang chuan hmasona tak tak an nei thelo kumte veile in kumsang ni som pahni me alo ni chuan a case a detective thar anda le taringot maya Bethany chungte po chuan be seina thar mu chuaka anin ngai me mai boka police tamtan ero ma akau khop mai kumsang ni som pahni hi Bethany kumsom ni pathum na tur ni in abardi le nutini chu alo in nang fu hlawa hei wang hian Bethany chungde chuan ro manati siamin chungte le chenjol thatinen awareness te an nei ta a emila tipa fa po he huna hian kalve thein Bethany nu kimi chuan Harrington te chung kwa kumsang ni pakwa a anfanu Morgani hlaute po kha chumi hun man pui tur chuan soma an har sana to te ain ang bok nen theitop chwa turin anin fuiton hloma hemi tum hian Bethany tan cake siamin arong du zong ber ser thlumrongin an siam nge nge hetia abona chungchang a hian police te chuan theito pan chhuana in ma an son theilo hle a kumsang ni som pani kum top lama abodan le a chanchin vel chu a chung te hian video siamin an the dar ta siama ama iro chu mitam tak khongai hlovya ma se khislama chuan hmasona awm pha chuang lo thung emila po chuan in channel ekha te thelodin an fapa po aman changin Bethany case ero are ngoi ngoi maya masona a omla owangin police lampuin hemi case boy pui ai chuan in venalama chanla ka tolni in an shihiala ma se chuizom wak ngai na po an shat lo lain kumsang ni som palia thilthleng pakhat chuan an nu chuina lama apui theidonin an shatatlat mai kumsang ni som pali November ni som panhi ni in North Carolina police chuan 911 call maktak mai jinglam dar ni vela an donga he call hi thil thui tak ngong thei ani don reng aloni police te rang call tu chuan me che pakhat Vicky chanchin ron soin ani hian abel pa chu voi ni lai ama inven na aka thu aron soi tamaya a chan po soi ngalin abel pa chuan a hriat lo lain a hnung lama tangin aron be thuta asam thamin a ngong a thoi sak boka hemi hnuwa hian a theito pa hnakin a se boka ti chuan theile theilawin Vicky chuan asilai chulai in abel pa chu voi ni akap ta a ma se abel pa chuan asilai chu lak sakin voi thum lai aka vele aloni a voi khat phei chu alu ani le ngala ma se Vicky chuan a omna chu a theina zong zong som khomin a chwa san thei shama an chen omti ina kal ngalin a chen ompa chuan police lam chu a khol ta wata heta
abial pa rong taka che hi Ronald Roldan na thau kha alo ni police lam chuan Ronald ta chu manwatin tual tha tum thu boy an ortir ngala ma se athu boy or chu ti hniam sakle in atlem bera kumruk chung sheom taka lung in tang torin achung thu rel anita a hemi hnuwa po hian USA pem lut le chuak te boipui tu te kuta da tur ni in hei hi Ronald ta chu anram Bolivia a thon kir le tora ro manna an siam lokna ani a ti chuan Vicky chuan Ronald ta chuan ahma a alo vo to tho sei chuakin ama du dana omlo te chu ada bo mak thei thu alo shil to ani oma hemi hnu hian Vicky chanu chuan TV lama Bethany case chungchang alo hmu to thu le a chanu hne na po abel pa chu then tura thuron apek to thu te asoya chu thu Vicky in Ronald hne na a han soi chuan Ronald to omdan chu danglam chanin hemi hnu lok hian an boina po hi a in chan ta ni in asoi tin angai dan chuan Ronald ta chu mi hla tak atana hnok saknia angai te chu da bo pui ti lo ni in a hmu a jail chunga a omreng lau chuan alo chhuale huna mi tha tur azon aringa ama ngei po chu aron tha mai a hlo thu asoi bok hetia police lam hne na Vicky in Ronald ta hlom zia te asoi hnu hian police lam chuan Bethany bo thua po khan Ronald ta chu rin hlel ber tur ni in an ngai ta a TV lamin an interview na a Vicky chuan Ronald ta nian an boina chungchang chu chiang zo ka soile in Ronald ta chuan a hnunga voi tam tak awak ba ka a se na sa thin hle a ngonga terekin ti hlum mai achak ti a hria hle boka chumi hnuwa Vicky hne na chuan engma soi chuak lo tur le police ne na po engma soi lo turin awawa hemi hnu hian silai khan anin kap ta ni in asoi tin Dr. Phil Solar taka interview tenin adam thatle deu hnuwa po Vicky chuan amit dinglam chu a hlo ta thowa a taksa adam fam kim lo ba ka ain enkol na awangin poisa lama atla chhedwai boka ma se hetiang khopa har satna atok chung po hian a chan chin chu mi hria ta na du hle a achan po midangin achunga thilthleng ang hi tok ve lo se adu wang ani ber Bethany nu kiminen po inbia in Vicky chuan a hriat ang te a shil veka apui theang anga pui intiam bokin thian thatak anni chhun zomba ka avoi khatna atan TV show pakhata anin hmubok ani investigator te chuan an chuizel na Vicky aton ma po hian Ronald ta hian waitress pakhat ability chu alo zui ve boka henu po hian police lama FIR Ronald ta laka hian thelutin Ronald ta hian an in chung step atangin anam thla a anam thak nuwa chil cha khumin abungrwa zongzong chu apai chho sak veka hei wang hian FIR hi thelutin hemi awang hian Ronald ta hian dollar sang ni zanga lai a choi pha nge nge te chuan Bethany case khoitu detective te chuan Ronald ta chu atana chuan wabiaka washia chian antuma ma se Ronald ta hi alo biak hlei theimi alo mai chongkam moi lo tak tak le mu sidna chongka bak aka atanga hria tur om lo ta ka chuan detective te chu an beidunga Ronald ta chuan aloi article tangin Bethany bo na chungchanga innam hnoina anei lo thole Bethany chu police tamin an hmu theina na atong trai fo thote detective te chu alo shilbok ani Bethany chanchin le ama khongai tu chu an pung chakhle a athi ma kumsang ni pariata ama ta na lekha lo in thonin athil tumte alo ziaka pasal nei te fanei te le azerna zo hnuwa Europa zin ti thlenga atum thu alo ziaka atopa chuan kumnga hnuwa kanin hmudonia ti in akhar nge nge anu kimi chuan afanu chuan tun ang boina hi ain me lo zia te soin mihlim thei tak ni si she omna sa tak tuar ani ta ka wanga akhongai zwal thu te asoya heti lai hian detective te chuan Ronald ta anbiak na po soin police lam chuan bedu ma se ama berin engma asoi dola awanga anboi thu te ansoya hei wang hian detective lam chuan be se na anni chaw to hle maya ma se Bethany nu kimi chuan afanu chu engtin emutaka ala dam ring tlatin ahun to kher awanga labiru mai ni in aring tlat thung kumsang ni sompakwa march thla alo her chwa chuan detective lam chuan Bethany case a chuan hmasona an hmu thu an soita a
Mase engtiang taka maso nange anni ero anna pongzar lava. Ama ero chu Bethany Facebook account atanga engemu an hmu tho chu an soya. Mase hemi kumle kumsang ni somni chawa po khan. Bethany case chu arele makmaya. Ama ero chu detective lam chuan an thusha chu atopa mi puisha tira puandar chau an du wang aloni. Thil hmu chwa engemu tak chu anni ni nge turani. Kumsang ni somni November tha aloni chuan Police te chuan Bethany case sungchanga mitinin an sha du chu an pawng chuak ta hlova. Kumsang ni pakwa abo. Bethany chu Ronald Roldan awang ani ti chu finfi anita a. Police lam chuan inruk bona angin case chu Ronald chu an ortir phota. Tangmek ni in atan zo vele Bethany case chu ashanpa a kota ennet le torin thu an ti tluzuya. North Carolina jail atanga achwa vele. Virginia lama Ronald chu sunle ngalin thla arale chuan Bethany case a chuan Ronald Roldan chu mi ruk bo thu boy mai ni lovin tol tha thu boy an ortir tange nge ani hetianga Ronald ta anman mai na chan hi detective lam chuan soifi ngalin Bethany le Ronald Facebook account de chu an chui nuwa address in angsi in hemi te account patni hi Bethany bolai vel khan voitam tak khoi ani a Ronald chu Bethany account na lutin atha nu dai to apo ladam angle pangai taka angin alaulan tira prosecutor te chuan Ronald tan Bethany athati achian thosoin atan chanwak ngaina a omlo antiboka mase Ronald ta attorney te chuan bel an dil ve a amai ro chu phalsak ani lauthung heti la hian Ronald ta chuan heti la hian ahma lama alo soito angin afihim thosoin poi khoitu ani lo tho ala soifana ko chuan Ronald ta childhood tor chu kumsang ni somni pakhat August tha atanga chantur ani tho chwa ngala ma se hei hi February tha kumsang ni somni pahnia son ani le a hei po hi po son le ni in police lamin Ronald ta thiam lo na file sang ruk chuang an thelu chu Ronald ta attorney ten an enfil ngal vek theilo wang ni in an soi kumsang ni somni pathum January ni somthuma child hi chantur ruwa man siam ani le a hemi hi Bethany bawatanga akum som pani na tur alawni don ring mai mitam takin child hun hi an nga ka ma se child hi nei ani man talaw kumsang ni somni pani November tha chuan Ronald Roldana kumsomli pakhat mi chuan Bethany thina chu ama thiam lo ani ti apom ta hlau mai ti chuan kot lam chuan Bethany atha dan chungchang chu soitura anti awangin Ronald ta chuan a soita a Ronald ta chuan Bethany boni khan an pahnia anin hauna satzia soin chutia anin hau chu anam thluwa heta hian anamna alu tukver bianga nataka soin athingal ni in asoi police lam a hlo awangin arwang chu beklian tak chunga da in an apartmenta bolhlo tiral na oma chuan apai ni in asoi buka ama ero chu Bethany Facebook account ero a khoilo thoin ala tangviau maya hengba ka hian Bethany thina chu ti swal palwang liao liao ni in asoina sa hleboka mase police lam chuan anun hluite an han chuin rowa taka cheching ani ti an sheta wangin enga te wak an ngai lo thung Bethany Facebook account a khoilo nia a phatna po hunrei tak kalta khan a khoi nge ani ti an lo mu chuak to ani kha February tha kumsang ni somni pathuma Ronald chu kumsom pahni le achan ve tang turin achung tho rel sak anita a atan chung tura anrel takhi kumsomli ani a amai ro chu ngaidam dilna chisang sanga himsham shamin kumsom pahni le achan ve atan chunga poi a khoi emo dan lo anga a om ero chuan atan hun chung hi po sei thei ani thung ti chuan Bethany case chu hunrei taknu atopta a achung ti ero chuan Ronald ta shemna chu atok lo an ti hlea anu kimi chuan an fanu an zon chung aya thlatlem te chaw atang rei tur chu sheom atia ma se Bethany chanchin an chui chu an hlotling nia in ngain atharau po chuan cholna a hmu nge an ringa tin Vicky nen Ronald Roldana shemna tur thu an puan lai vel chuan omdonin anril rule taksa ti ha em to chu atop lai an hmuta ani Bethany case hian mitam tak angonga
hun rei tak o bokin rilru le taksa chaw khopin mitam takin an beya ma se ton thleng hian Bethany ruang hi mu ani talo police lampo in an mu anin ring to heklawa Bethany nu kimi chuan kan hmangai te ta na kan hun le kan o ka te uilo turin min cha a kan tan an omreng theilo thole an omlo hun kan shet lo awangin kan bula an omlaya hmangai na lantir turin min fuya tin meichia boina tokte chanpui tu loading sa a chuan theito pin ma alave boka he pol hian America meichia ten be an to theina ate mani in vietna lama le chanpui na zondan lamte an zertira Bethany nu chuan Bethany bohma zan khan anin biak thole Bethany chuan a hmangai thu a shil thu te soin kimi hian mitin te kan hmangai te ta na omreng tur le naktu ka enge thleng thei ti ngei to chunga kan nun hmang turin min fui mol mol ani